Christy Zin Kong Aziak Tu Dr. H. Vanul Shroya Taitea Roll Polo le Padarben Kenyang Tan Hitzuan Kolai Len Suafo Ai Zuan Hostel Room Zunga le Kabut Sieramo Mutop Mai Hi Atlanam Fo Zok Trin Hemini Hi Ero Katrian Patsuan Ti Tak Mewin Leng Suak Turin Min Nortlat Maya Kapelo Tak Zet Cinema N Arot Don Emnio Vai Film N Turani Peizuan Hui Ha Van Nei Tlak Takin Kan Hostel Pia Loka Pak Pakata Len Arot Talawa Ma Se He Paki Mun Nuam Te Chiam Anilaw Tun Ma Po In Kalau Kalpel Fo Toa Asan Pa Nga Tavatlo Tur Em Chini In Kaselo Peilaw Te Maila Min Thut Chil Tak Tlata Chuan Kain Siam Ve Ta Nge A Kain Siam Lai Chuan Vai Le Khata Enga Matheng Tur Om Nia Riat Na Hi Kan Nei Tapeka Mak Tak Main Ka Thin Phu Arang Ta Thuta Enga Mo Min Mol Tu Hi A Om Nga La Ka Tideu Hui Boka Nie Ka Shelok Ani Mai Thei Enga Mo Chu Athling Nge Lom Ka Dam Chu Nga Ka Thei Ngil To Ngai Lo Tur Chu Pa Ka Nge Chuan Athling Ani Pak Mun Ngai Chu Christy Ka Tun Nama Saber Chu Ni Nidanga Chuan Nura Le Tlang Val Lo Thudun Ral Te Nu Naw Le No Panglim Takatlan Koi Sor Mu Tur Anom Trina Ma Se Vo In Hi Chuan Tu Ma Mu Tur Anom Tlat Lo Chu Pak Chu Re Ngoi Mai Chu Pak Kan Thlen Ma Lok Chuan Na Tuar Thom Ni Om Tak Hi Ka Hre Ka Ngai Atha Chia Lo Na In Beng Cheri Ani Ange Ti In Ka Ngai Zam Loya Ka Thian Pa La Chu Ati Ti Tui Na Samaya Ka Trong Meu Lowa Ka Thian Pa Ti Chu Ka Ngai Tha Meu Hek Lo Inga Mo Hian Min Mol Tlat Ani Ngai Te Pa Kong Khar Pui Ber Kan Lu Lai Chuan Na Tuar Trap Thom Bok Chu Ka Hrele Ta A Ka Beng Cheri Bok Ti In Ka La Hai Der Lui Le Tho Ani Ma Se Avoi Thum Na Tan Kan Pia Lok Kong Pui Le Pak In Kar Tui Luan Koratanga Na Tuar Mang Ang Zet Aron Ri Chua Le Meu Chuan Rang Lutuk Hian Ka Tlan Phei Ngal Ta Hlok Hloka Ngai Te Ka Vathen Chuan Ka Thei Ngil Ngai To Hau O Lo Tur Christy Ngei Chu Tui Luan Kor Chunga Chuan Alo Mu Ani Motor Kong Kalin Asuk Pala Tui Luan Kora Alo Tlalut Ani Vairama Chuan Mi Ringan Tama Ani Mivak Rolai Mai Phei Chu Tu Man An Lo Ngai Sak Thadu Hau Lawang Ani Ang In Le Lo Nei Lo Kholai Vak Mai Hi Sing Rual Chuang Hi Khopui Tina An Om Ani Ma Se Christy Hi Chu Dang Lam Na Tak Anei Tlat Tui Luan Kora Tang Chuan Theile Theilawin Min Ron Mel Troka Chuta Ngak Khomwang Lawin Tui Luan Kora Tang Chuan Dim Takin Kazuk Pom Kanga A Liam Na Tak Awang Chuan Ka Pom Kan Lai Ta Chuan Ka Dim Viau Emakati Lain A Tre Ta Thot Tho Ani Rem Chang Lai Bera Chuan Ka Han Ngata A Ke Chu Atliak Ngei Ani Chuti Chung Chuan Tho Aron Tum Troka Ka Han Nem Muluya Taksa Chu Tui Hok Bol Lo Zetina Chia Dum Nowa Tuam Lum Na Tur Ka Nei Mai Boksi Lowa Ka Kamis Hak Lai Chu Ka Han Phela Ka Tuam Ta Topa Ka Thian Pa Chuan Makti Em Le Ham Hai Zet Hian Milo Thek Ringota Ati Ti Tui Lai Ero Atop Chiang To Khop Mai Chuta Ka Thian Pa Hena Chuan Damdoi In Lampan Pui Vat Atul Thu Ka Hrila Ka Thian Pa Chuan Ka Bei Sei Hau Lawin Min Chang Ta Dai Mai A Te Su Mivak Rolai Mai Iboi Puya Wang Khan Iboi Pha Thei Ti In 3M Ngoiro Hospital Ambulance Number In AM Han Phone Te Katia Ka Thian Pa Chuan Tu Man Khatiang Wak Rolai Mai Anron Ladu Hau Lawang Number Po Ka Nei Lo Ati Ta Dai Mai A Nie Tu Man Hatiang Mi Hi An Ngai Pui Mo Du Hau Ngai Lawang Keiman Ka En Kol The Lom Ti In Karil Ru Ka Siama Kan Hostela Ka Troi Ho Don Katita A Ka Thian Pa Ngai Dan Chu Anilo Na Samai Hostela Roi Arem Lo Turzia Min Hril Ta Bora Ma Se Engma Ka Ngai Sak To Lo Ka Pom Nola Man Mo In Hostel Lama Chuan Ka Tlan Ho Pui Ta A Ka En Kol Ta Ngeya Adam Lo Chunga Ka Boi Pui Zia Le Hospital Ka Roi Na Sat Zia Thin Te Ka O Ake Na Po Adam To Tuna Chuan Kan Hostel Kot Vela Chuan Lim In Atlan Kol Zak Theile To A Ming Ala Nei Tlat Lo Ka Thian Pa Naga Pa Chuan A Farna Boral Ta Ming Choin Christy Chriso Novu Ti Atanga Lak Ani Ome
ti avota a ka thian pa po chuan a chon chei pe ta viau maya mi lom a hlo thei em maya ka ei anga piang a ei ve mai thina vaccine pek hun chuan khopuya kan hroi ve mai thin hostela om ve dang te chuan an ngaina ve ta thuaya ma se ama ngaina reng lo tu po anom pok chung te chuan voi tam ta Christi hi an vel thin ani ma se dan lawa hostela om tir tu kan ia wangin engma soi thei kan nei lo Christi chuan taksarol them thum chungin do thei takina tuara atan mun nom zok zong turin voi khat ma min kalbo san ngai lo re om chung poin kabol om thlang zoka arin om na hi katluk thei ngai hau lo tur chu ani ka ven thon lu to ka wangin beng cheng ngai lo tur le orol chu lo turin ka zil lom thina ma se siam tuina siam chan ani zia ero ka lo riat pui hau ngai lo a siam tu alo pak ve alo ni zok chu ke ak zat ni noilam hian ka lo khap boi thei ani lo hetiang reng hian hun kan mang chowa ka len na pianga min zui atuma kanin not ho tak rum chang oma ka class kalpoin pona rin om takin min lo ngak tang thin tenen kanin biak lai chuan min non tu boi ngai lawa min lo thlir renga midang ankal kiang ta tia hian ranglu tukin min ron pan ve chau thin khopui la zoka bazar tur le mamo lam tura ka chuak min ngen ni hi chuan a boi thlak thei khop mai tu khat chu nidang lam tak a thleng ta ka jing tho hlim chu pon lama chuan min lo ngak reng to a nidang ang bokin min lo lom nga la kan pia loka chuan Christi ngai thei lo em tu po chu tuk tho nei thalo zet main aron phei ve mek boka Christi chuan ama lo vel fo tu ani ti a hre chiang khop mai tun huna hian chan tu ka nei ti ni om takin a han bau ta zewa Christi tin ka han khapa a top deng ta ngal maya ma se chu pa chu aron kal hnaya ka mu lai ngai chuan leng lop khopin a han pet ta maya Christi angin tlom zo ka tan dan te do thei takanun dan te kalo zir thiam ve ngai lawa chota ka tribal thin chu khodur ang main alo thok nga la chu pa chu ka han zuan ngal taropa a ngonga chuan net tak main ka han rek ta a tho a chama ain ham boi hle to ka tribal thin chu alo cheta luani thla mai ka tum lo pate zok ka ni big box si lo hostel om te chu anon tlan khoma min thel ta loya kala thla chong lo ka thian pa chu aron thleng ve ta a iti hlum don thla toro tin ring takin ka benga aron aw ta a ka har thuta ka thla ta a ni e ka ti sul khop mai he pa hi a tho a cham ti der to ani a ngong chu a thalo khop mai he mini tang hian tual tha tum ti degree ka hlo chuak ta nga la university court thu nei tu te ma in lan tu ra kho kani thil chiang tak chu ngai dam na sang ber pon ni se ka course zom lai zong po an kan se langa ka mark sheet le transfer certificate min pek chu du chuan ka van nei leang hemini tang chuan university ti ber kania chanchin bu then khat an ron kal ta hiya la mizo khotlang pol then khat ang chu ni se an khotlang pol te hian min tual chil ani lo vek poin ram rishul thlengin min chai anga kamo ticket belin Treasury Square aizol thleng rock min pet chho nge yang ma se nam pui zok zinga heng thil te hi a thleng ngai vak lo ka chunga po a thleng hran lo a poi ber ero chu kan mi zo ming ka ti moi lowa notice min thlengin ka ti chia ani kan zirlai pui te zinga chuan insurgency khopuya tanga ron kal kan di na anem nget le zuala min tran tu an oma min tran hau lo tu anom bok soi tamangai lo karil ru aha ka tho hial aha ani aha satlia mai po ani lo ka om hian nuam thlot lo ani ber mai heti lai hian Christi hian karil ru ha na min hriat thiam pui ni om takin min kal san hladu ngai hau lo Christi ming pho tu ka thian pa chuan thei to pin min nema a hriat angin kong min zon puya kong rangin leilon kan do kola a hun lai chuan leilon ong rop vek ani kini zirlai mi mol thloka hian in ka na tlak a chuak mo love ka thian pa chuan dot deuh te ne na tang turin min han ron vel thin ma se hei hi zong ka ti thei lo mizo tlangwal kania
dot ka soi lowang tin ka thian na ka tlangwal chu ka han cham pol khum ve ngiala ka thu soi hi adikani Christi chanchin dik tak hi ka hril ngei don ti chu ka thutluk na ani ru ha takin hun ka mang liama university student reng chuan sakol mel hian min mel vek ni hian ka ria mitam tak tan sakol tluklek ni maila ka chungril nun ron kheu phadeu ka thian te eroin ka dara min beng thor hre pha chuang hau lo chung ka thian te chuan tlemin min thlabon ve dewa ni thum ni ein hera university thu nei tu te ma chuan kain London ta ani university zirlai sang rol zinga keima wang liaw thu khom tur anni za thlak takania kom na hostel atang point ma ni chokal ka duwa ma se thian ten min zui ta thawa university courtroom chung chu kapina nulama voi khatna tan ka han luta professor zom tak le vice chancellor ne na chuan hoi hom chu in lu ka dil moi nai le te a ka han uis ngal boka ka chung thuan relai chuan ding chunga om mai ka in be sia ma se ka ma thut na ola chuan thu turin min tia nial boy than loin ka han thua ka chanchin hostel warden in alo bot sei chu a han chiar chuaka hun kal toa ka record an ena mihring na soisel bo kan ilo ma se hostel ro rel phung kalpel ero in ko om ngai bik lo chu le khazia ka chuan Christi chanchin ero pakhat ma alang tamia lova kalom ta phian zoka zona tin reng min zota tongkam chaltlai pakhat ma an mang du lawa thil ni na tak min thrila ka chung thu le ka thil ti diklo tak mai chu an soi mia mai ani atop lama chuan enge ni soidu inei le min ti ta a he huna hian Christi chanchin ngei chu chung professor zom tak te ne na chuan ka soi turani ka soi vek turani ti in ka hanin siam rem tan ta a ramsa ran nung te hian dikna emo zalen na an nei ve lo em ni du huna thorum tho hi dan kal an lo bik em ni heng zo na te hi ka zo boy an ngai lo he university thu nei tu te zinga hian animal right activist then khatte an om ve miao alom chung mi te chuan ka din mun min hret thiam pui ka be sei lawa Christi din mun tal an hret thiam ka be sei ani ni e to pa chuan an hret thiam nge lom ma se ka mashing pui chunga ka thil ti ero pakhat te ma in min hret thiam lo poi ka ti tak zetani ti in thu pha ka choya an thu thluk na chu he tiang hi ani min ngai dama kan course an kan sel lawang tun nuwa ero ka hostel omna ami te chunga tharum ka thole ani vai chuan he university leilung hi ka chhuwa san wangang pahni na chu hostel a hian tuman ramsa emo ranvul emo kol oi ani lova rang takin Christi chu adopt tu emo private NGO sarkar ten enkol na tur mun big an siama ka petur ani university courtroom chunga tanga ka chuak chu ka thohuaya ka thian ten chanchin hrechakin min bor luya kom na hostel thleng chuan min ron len chilta ngai te Christi chu rang taka kalbotir angai ta ani atu ka tang chuan chanchin bo tang le mi sang le na chuan Christi adopt thei tu tur ka zong tan ta a thomare wang mai kar khat chunga ka zon fel nge angaya kar khat aliam don ruai ani to si ru ha taka kom lai chuan ka phone chu aron ri to wanga vai peter pakhat hian khothlang ophoi zet mai hian Christi chu kalo en kolonge aron ti ta a kalom zia chu soi thiam har takani he peter hi ramhla tak India marlama om an ewangin atu ka chuan traina Christi chuan theina tur kawa boy puile ngal ta chara atuk loka chuan kan jin dun ta reng mai kan thleng chia chol khomong lovin kan tumram Peter omna lampan chuan kan kal ngal ta wanga enge moti ti chuan anin omna chu kan wazong mu ve ta maya chu Peter chu atunu na thok mek nen an lo khasa a om thei tok tak le in compound nei thazet mai hi an lo nia ama lok hian an uivul hi an lo sun to a uidang po an lo mel chia to lawa ma se Christi chanchin an lo riat khan he Peter hian alo nga event riau alo ni Peter te in kan han thlen chuan Christi omna tur tak ni in ka ria hun ka nei lo ema wangin ho san ngal mai tur ka ni thu ka rila
Peter chuan ka thlenna tur te min zota train station nai dewa hotel thlenna ka zon don thu ka hril chuan an ina thleng ngal turin min nor hle chungin train station nai taka om ka du thu mangin ka nar ta zoka Christy chanchin ero uluk zetin ka hril ta thunga voina tang hian hostel cho aya ui chatui nai tak tak a ei thei don ani a in fiam kol na tur mol zau tak ani boka nuam taka a khosak thei ngei ka be sei pui hle ani dik tak chuan en kol tur te hi mimu mal lo deuh ni se ka hon let le du ngatang du tui ve deuh mai kania Christy ka hosan na po kumo vei don ruai to tuilon kora ka mu lai kha chuan ui no te mai alani tuna chuan a puitling ve hle to nge yang ti ka ngai to fo thin kha Peter ka mu khan that takin a en kol nge don ti ka hriat awangin ngai ngam takin ka hosan kha ani zan khat chu ti tur em ka nei lawa song thuna komin ka khoma ka muzala Christy ka mu masak berle azin kong te ka ngai to a heti lai tak hian lukham bulaka phone da chu aron ria mak tak main Peter te phone number chia kha alo ni a ka ngai a thathlot lo hello ka han ti ta troka Mr. Ventlai Khan Christy chu kan in bullok tui hok luan kor chunga thin kan charani ti in nukul zit hian miron hrila hei ba khi a soilo phone chu da ngala tu bo chut dop hi ni in ka in ria ama ka mu nu nun ber chu get pon ka chuak tur athlun na hrui mar pot khopa miron zui kha ani ka kal son laya nunglama ka chon nuwa minon ko nana abo uri te po kha ala chiang lu tuk tlat Christy kha khwe tang local nge ania engko chuak nge ani reng ka relo chung chu apoi mo ber hek lo thil kala riat chian em ero chu tuilon kora ka va mu kha ani mangang em le tan pui ngai em a min lo mel trok na bit meng kha nimin nilo ni chin lok ang maya chiang alani Christy hian tuilon kora atlak voi ni na chuan chantu a muzo talo ani kaming alam ani thei ma se tan pui tu tur mel reng aum tolo mi ten enga ma an ngai lo an du lo an pai na mun tuilon kor chu Christy tan nun bul tan na ani a azin kong top na po ani ta si